Nihian KGP te industry mual tha monga timayang kan Hnatlang be kan ni a he hilai mun hi lo nuam re ulu tuka mun zuk khen chuan en kwalila he lai lam te po hi anuam reu em a chang khu lai zona kwan he lai zona han Joseph Resort alo om thara a gate tle malo lang the ni chu chuanin he lama te po hian in te hi alo oma chuan no I thian pa te in kha an kok te le mo vo in hi September ni som pakwani a tuna handar thuma pel to mai theke gp te hun rei takin hno na hun kan nei lawa amaro chu ve in ni a hianin a member omrem chang ang te kan han Hnatlang le theya lo om le maya pu zadilal himpuya te chen om cha a u te in vein han stap chuan be ka kan ro shan member ten ni a an ha to via wang he mabak chu tam to lu tuk lo ve block khat vel chu chhona la ngai me he hela ya hianin balu rut pol an oma sai le ts aten ruta an chak lu tuka khol point ne lo zo kan chu tapan ate shwaya te chuan ate mendikite bi soi te chuan ate oval ate no te lamoi te nula chak em te so lai so puming thana mamo lu tu hilai hi vai pa mi poram din ate usang ate he lama hianin nula arwa titte de rawate hian he an in min lo man tir don ani he thingpui in na te chang ko hian an ang the deu ne